Mizo em giác tu bù biếc à khai lâu ngay khờ theo ru khai mình bùi rong te u không nghe in cơ dụ na hi mình trang te u anh tông nghe im man de krang Mizo tông mang apiang Mizo kan ni mei Puro kungan Mizo kan ni kan lo me Mizo kan ni kan mela tha kan tum asam boxi ati Mizo kan ni avanga kan imu mel tha shim hi ilom ang u ade kan ilom ni puzar Kan tum asam boxi atila zela Mizo tong upa chuan tum asan chuan klak na po asang an tim maklon loa Rum rope we USA a jeng zo fata hi archiliza lek nima ila kan tum asang miawa Africa, Kenya, Rama, Barley, Butui, Loze, Barack Obama, US President, Ajel Tejuan, Anfling, Let Bujang Room, Zofa Tehian, Eng Ayang, US President, Nakan Jel Telo Big, Le Mang Le. US Roma Klung Klum, Zofa Tehian, He Chuan Tara Hian, Now Bang Le Roll Tar, Then Gun Dong Gun Float Noel Doa, Ju Wang in Central MSA, Bo In, Gum Buan Atan Mizo Dong, or Gum Anti, Da Hiao Anihi. USA a jeng nu le ba te u in fa te Mizo tong tiam dear in du chuan chung kwa atanga bultan hi apwe mo ber Mizo tong in dear lo chuan African American ho kan yang me dona changla kan la omania Roll tarte le katian nao pang te u Mizo tonga ka tsui hi in shitiam milk mo Mizo tuam in Jaina lam hi chu Mizo ni nan atubui te jam loania Mizo tong tiam ya lo Spanish boy in Hnam tuama in tuam o samlatuk Gay ma anga Mizo tong tiam hi apwe mozo Tufing paka chuan iram ihlo chuan inam ala bolowa itong ihlo ero chuan nambawan ni iti Chu wangin Mizo tong I tiam lo chuan nambaw in nito Jiang em mo Gan Mizo sak ming hi iza pui lo ang u Gan Mizo ming aya sa ming pwa kan ngai sang la tuk tin hi kan til la tuk diệu lo mo USA a jeng nam pui Chinese Japanese le Korean te hian an nam sak ming hi an za pui ho lo nia Eng anga mi chal lang po lo nita la ichupui Mizo te anga lom pui tu le chuang tu che hi kovel a imu chuang lo wang Kovel shia a Mizo ming iti lar khan ichupui te kan mai awang ve an iti shia ang che Zong lai te u hei chou hi ka ngen a che u inu puya tan chuan mei chiang nge I pasala tam po men pa nge nero se o Gay zong ka klang Mizo valet la nu nge ti in tu kan in tiam ngam don lom ni Kan Mizo Nunphunga zamoy ber zo nun parmoy kan teme glom nge na hi US a po I chom nung zelang u
Go shan activity a big takin Russia mate community till the ho na a tele chia ni that ni a te hian kan Mizo glom ngek na ilan chwatir zelang u USA a Mizo nga kan dam ko chwa vetenan Mizo tong tiamila kan culture chom nung zelen Christiana a hian nge glat ila de chuan US a hian Mizo ni hi avanom kan te kum kwa me donin ni lo kalome